tun truma chuan table insert dan kan thlir ho vela dawn ani siberi wadan kan kal le a in table la tur chuan in insert an kalanga ti chuan insert noya table kan hmuh hian kan click lenga chuan insert table ti lawm ta tia hian kan duh chuan tam tak alak thaya insert table te kan lut anga number of columns le number of row ti te lawm ta tilai kan duh zat kha row column in zang kan duwa row in zang kan duwa ti kan type lut mi dawn ani hei lo ni ta kan du zat kha chuan table ah hian kan hmuh hian hemi align ate he table hemi table line ate he adu chuan kan ti lian theya line ate he rong dang point kan hmang the ni chumi hmang tur chuan in he tilaya star kan hmuh hi heta hen ve khat kan click anga tikhian alo in select a alo in select nu khian in hemi pawl chhungah hian in cursor hi kan danga kan right click anga ti chuan border and shading tia hian kan click lenga ti chuan style ti te lawm ta style ah hian in align kha eng chinge kan duh te kha thlan thei vek ta style atang hian hei te lo thlang taila ti chuan align color kha kan duh chuan hei color tia ta hian kan click nga hian kan rawng duh zawng kha kan click anga ti khan chuan align kha cha la tu kan ti chuan ta tang point weight atang hian ti te thei dewa tiang khan kan okay anga kan hmuh hian table line ti len dan le color pack dan chu khalo ni ta chuan dot le chuan hemi table ate hi rola space in ang vek si ti dang lam pakhat ma dang lam lawa a in ang veka kan pawh du ni chuan a zau zawng te kan pawh du ni chuan ve khat ta kan click lenga layout ta kan kalanga chuan hei ti am ta hian kan click den anga tikhian chumi ani lo point he tilaya akila kan hmuh hi heta tang hian hetiam chi khian kan click anga kan thla lawanga hian kan pot dawn ani chuan kan duh chena kan thla anga tikhan kha rual size in ang veka pawh dan chu lo ni ta chuan a dot le chuan hemi table kan siam ate hi merge kan merge duh ta merge kan ti chuan enter na na tuna kan hmuh hi hemi a chhung zawng a line hi kan lo ti bo duh ta chuan upon line ve ve chaw hi kan lo da duh ta chu ti ni chuan a chhung a line kan da bo du ho hi kan select nga ti hian kan right click anga merge cell tian ve khat kan click dawn ani hian tu tiang che chuan phei zawng kan duh chuan ti hian kan duh chen kha kan select lenga kan thlang kan right click lenga merge cell te kan click nga ti khan merge dan chu lo ni ta ni tiang khan chuan tuna chuan a border hemi helai inkar le helai inkar line ti bo top dan hi kan nen ho le dawn ani chumi ti tur chuan hei kan select anga ti hian kan right click anga borders and shading ten kan click lenga ti chuan helai kan hmuh hian kan ti bo tum te kha chung lampang alai chho te line hi ni ta chu ta kan click anga ti hian kan click bo zel dawn in line hemi kal te hi kan click lenga kan click lenga ti kan okay dawn ani ti khan kan hmuh hian in alai line kha lo bo de ta chu kan du chuan heta tang hian
kan pot nei nga ti hian pot nei vek thei nei ti hian ka khalo ni la ta ti chuan hemi chhungah hianin thil kha kan lo ziak du ta kan thil zia du kha in tir nana a chho zawng a text direction a kha kan siam du ta ni a chho zawng a kan siam du ni chuan amai kan ta hian kan click anga a table ah hian kan click a table a kan click lo hi chuan a chungah hian layout ti la design ti kha lang dawn mi lo a chuwang chuan a table ah hian an click ila layout le design kha lo tel ta layout ah hian kan click anga tichuan heta text direction ti lo awm ta ta hian kan click anga kan duh dan kalmang kha tilai kan hmu hi hei text direction a zir khan tian in thlak zel ta tian kan duang khan tikhan kan duang khan in a direction kha in thlak zel ta ni tian kan hmu hian lai do kan da du chuan heta kan hmu hian hei kan alignment kan da du na a zir khan in alignment kha ti tang hian set vek thei ni ka table ti dan insert dan le aman dan te merge cell dan te chu lo ni ta la tum dan chuan kan duh tawk le phot dawn ani